Colorado Federal Prison ron langa chutatang ve Ray Breslin chuan warning dongin tuemo in sual puya du thu an ron hril ani atuka chuan ain rin lo lai takin jail tang ve tho Jax chuan ron beita thut mai le engemaw chen an in sual hnu chuan Jax chu atlom zawka atanga Ray chu buaina chok chuak tu ni lo ma se beng cheng an siam awang chuan hrem ani ve ta thowa pindan pakhat misual torot zual ten dan hmuna an khungta ani chu room chu te takte ni in tukvera om lova toilet pakhat omin abak chu concrete bang tha takin a hual tlata amam em awangin an bang ta chu lon chu angai na aum mi alo le ngal chu mai pola ni lovin darkar somni pali chung zet CCTV manga en thak ani bok Ray chuan rang takin tlan chua dan turan ngai tu ngala an jail chung om dan te chu uluk taka lo zir chen to wangin tuna an tan tir na mun po hi fire garage bul hnai omani ti hra thei ngal thok tu anin dai lo lai takalo ni kher bok nen tlan chua po tlemin awol sampha de mai thei guard ho chet vel dan chu nitin uluk takin a thli thlai thuina zial zu tura an chua hunte minute sari vel chia pon lama hunan man thin dan te chu a chin chia kar mai tuna chuan kongkhar kalna an device password thria chua chu a hna ani le ta chumi atan chuan chocolate funa plastic pante chu la thlain kongkhar kalna ki peta chuan avabela an number me thin ho hria thei chuan ain dot dan hria chu tlemin awl samdeu toang ponlam a thian ta chu belokin tlan chua tumni tlailam darlia tak ponlama thombeng cheng engemaw hilo siam turin a hria tirlok boka atopa chuan arua manna chu ataka a chan tir don ta veng tu te zial zuwa an kalbu vele passport mang chuan an tan na room chu chua san ta a boruak lu chuan a paipa lon chovin fire garage chu ava po ta ani chuti lai chuan a thian te chuan ponlama kang mei an lo ti chuak ve boka fire truck in thel tuma ponlama pan lai chuan truck noya alo biru khiau mai Relo te a tanin chu olsam takina chua san filta a thian te pani Abigail le hasha te chuan kara lo ngakin man mo takin an tlan pui ngala telephone booth bula nu chein an kalsan ta ani Relo te a police an ron lang thut mai Ray chu silayatinin an man le ta amai ro chu tan ina an phur pheile main papakhat aming Lester Clark chu ron lang hlol mai police ho hna chuan Ray chu chuak ngal turin thuaron pengal zat bok Lester le Ray te chu tanin ho tu pa ne nanin kom chunjom ta ani Ray hi security firm pakhat Breslin Clark nei tu pa alo ni rang maya tan in himlo tesin jail alo tang ve thin ani professional career makle dangdai tak chu ani ve hrimhrime misual ani lo na a voi tam tak jail a tang to thung prison security thadlo te chu fiin tuma hriat puilo na poimo le ro thap alo thok thin ani kumeng mozat experience alo nei to baka alu to na jail atangin ala tlan chuak thei vek le ngal tuntruma atan na Colorado Federal Prison an ho tu pa chuan
an na tho thada wanga lom thu hril mol pa in an prison security po nasale zual zoka ti changtun dan tur a hriat chhuap pha thu a hril ta ni anin kom zo nu chuan tharuk chunga avoi khatnan an office chu avarap le ta a security problem sang po ol sam taka solve theizel thina wangin a thopui ta chuan makan ti thei hle a business partner Lester chuan CIA operative Jessica Miller nena in muturin ruaman na alo siama Jessica chuan top secret location na an tanin pakhat chu test ve turin aron ngen ani security thila wangin tanin nom na mun chu asoi du haulova amai ro chu na chu tho theidon phot chuan US dollar makta duai tel lo atana pe ka tiam thung Ray chuan thil diklo engemaw oma hriat na nei tlat mai rin hlel na lian taka nei ruk tak dewa wangin o po du mal lem lova thutluk na siam turin a thopui pa Lester an ron phota atopa chuan o an po veta ani tuna chuan Spanish mi terrorist lema changdona a ming thar po Anthony Porto sani dei mai tan inan khung ma chuan Abigail chuan tracker device mangina chiu masa a an film khur ve tak zetani amero chu an bei che angin thilakal ta thlat lo thok le khata Ray chu kidnapping damdoi mangin an try ruya ama man tu te zinga pakhat chuan an tracker device phum to chu dimdoi na tel haulovin a kher chua sakta dai maile an tan tir na mun tur po chu a thian te tan chuan hriat ngai na reng aum talo ani aron har chole chuan dar thalanga siam room chunga hian alo oma abul vela chuan dar thalanga siam vek prison cell tamtak alo om thua bok chu mai baka CCTV che thei chuan awum zui le ngal Ray chu warden in ron bia in a ming hope sani thu aron hrila Ray chu confused hle mai jail warden ming chu Mars ni na ma khan an hril boxi chuta Ray chuan an secret code an hrila thilakal sual pal hlo chuan chu secret code mang chuan anin chan chuak don ani chu po chu warden chuan alo hniala atop thlengin jail tang dang te ang chia en colony ve tur thu a hril tamau mai pon lama chuan Abigail le Hasha te chuan an thian pa ta na mun chui chua tumin thei top an lo chua ve boka jail chunga chuan tangveng tu te chuan mai kor inang vek vuain an strict hle thu oi lo deuh ni an hriat te chu kap hlum ngal zel tura thu nei na an nei le ngal Ray chu jail tang ve tho Emil chuan ron panin atual thi mai lo nan warning ron pe a Emil chuan a hran pa a poya khoi ve ngai lo thu le a boss man hai ma chan chen an hriat do wang chowa tang ve ni thu te hril bok chu ta tang chuan chu jail chu sarkar tanin pa ngai ang nilovin mi hausa ten an mi huat zong te an thon bon mun ni in a hreta ber mai tlema mun fian rial dewa oma duwa wangin a hmel hriat thar Emil anen chuan an in sual ta warden chuan in sual buayan om tia hriat ta ka chuan a phur kher mai a in beyate pani chu an chakin an ro rum dun boka munom thlir takhian an lo thlir ani an in sual zo chuan in hremna chambara khung an ni ta chu room chu oven ang dewa siam ni in mihring ina kan tor thei ai ma a lumin an hemta ani warden chuan huna tangin a lo thlir renga chu ruma ni khatan da hnu chuan
medical doctor Kairin hena in check up turin an hruai ngala Ray chu alaina deuh ni in alang Ray chuan anom na hmuna zo ero chuan doctor chuan engma a hril du lem lo check up an zo chuan Emil ate thian dun chu tang dang te bula an chhuwa ve le ta a in remna chambara an da lai khan Ray chuan chhuat kilnan aluminium hmang lovin a aya secure lo zok steel an hmang ti chu alo hraru khiau mai chu wang chuan Emil chu metal plate nei theidan ngai to turin a hrilta ani atuka chuan warden le na in huin Emil chu a boss Manheim a chanchin alo zot le a Emil chuan engma ala hril du chuang lo chutia warden zona chan du tak si lo wang chuan nasa takin an thremta a amai ro chu tuimangan choi saklai chuan van nei thlak takin dokan hnuai metal them om chu alo pai pon thei hlau mai anua Ray nen chuan in hmulein engruam han na nge anei azota Ray chuan thei topa an tan na hmuna zir chian to thu le leihnuai om nia anin hriat thu a hrilta ni chu mai baka in hremna chambara steel an kilna kha a her thon thei hlau chuan in chunglama lon chawa ground han po thei a in be seya Emil chuan uluk taka a thian pa thu soyangai thlak nu chuan ruam man na thatak ni a hria in apom pui veta ani rang taka mala chun zomin buaina an siam le ta a jail chunga chuan an buai ta nuai mai atopa chuan amazing thlap tu te pani Emil te thian dun bok chu thur chuak le in hremna chambara bok khan an va khung le a chu an ruam man dan chi ani bok chamber chung salutukan khung lai chuan Ray chuan aruk theyang verin akil na chu alo her chara atopa chuan a her thon ta hlol mai chuta a thian pa chu signalin bang chu ava beng ri kau kawa Emil chuan lo hre thiamin midang ril rulak pen nan camera ma tak a han out chiam mai ani chuti lai chuan rang taka lekha hlom la chuakin Ray chuan camera chu han khu bowa guard mu lo line venta alu thalea Ray lo te a aum na chamber chu a chua san theita banga alon chho lai chuan pai pakhat chu ti cheta hlau mai chuta tang chuan tuiron in phu chok pura in hnuai lama tuiron lu tanta chuti lai chuan Ray chu theito parangin in chung lama alo han lon chho zela pon han chhuat thlen meu chuan thilmak tak a han hu chuak ta ani an tan mek na chu cargo ship lian lu tukalo ni rang mai anom na bulvel zong chu tui hlir ni in khomwal mutur aom haulo rang taka le in an threm na room cho zu kheng khalea van nei thak takin an man chuak lo hlau chuti lai chuan Abigail le ha shathe chuan Lester chu lo ti puin an thian pa Ray a bo pildan le achin chang chui zon ngai na reng an hriat lo thu an hrila a hlo lak na check po bank lamin an lo reject dai bok chubaka atira naron zor tu CIA agent nia in soi Jessica ila kha biak chunjom turom reng si lova an mangang chuan Lester hena chuan an thian pa Ray chu zong turin an norta ani Lester ero chuan khoilai tanina emo na poimo taka thok mek ni asoin biak po arem ri lo thu in lo changa ha shate kalbo nu chuan jail warden cover phone in an thian pa Ray chu adam chung tan tir turin awaril zui Lester hian arukin an company a share zong hui vekalo tuma a business partner Ray chu set up in kumkhua jail tang turin alo thonbo mi amai ro chu a thian te pani Abigail le ha shatero an beidong mai lova thei top chuin an lo zon chunjom ve zela nikhat chu ha sha chuan zel pakhat dan phallo siam
the tom tia an ko thin chu a mu chuak hlol mai chu re ya tan mek na hian ni nge aum na location ro a hre thei mai lo jail chunga chuan re te thian dun chuan guard te chezia chu ni tin uluk takin an thli thlai thina amai ro chu mai kor le form inang vekan hak thina wangin hriat tran an har hle ani ni engemaw zat an zir chian hu chuan guard ho routine hriat thei mual an nei ve ta amai ro chu anom na location beran hriat chi lo wangin engkim mai chu ala khir ri hle ani medical check-up an nei le tumin re chuan doctor puina adil le roya doctor ro chuan alo uk sak vak lem lo amai ro chu van nei thlak takin cardboard paper sextant tatana man thei hi alo pai pon hlau sextant chu navigation instrument ni in chim top le mar top te na man thin ania amai ro chu instrument pangtur chuan longchunga an lon chho nge angai thungang chuta an muslim thian pakhat Javed Afridi chu kovin apuina an dil le taroi mai an ro man na engke man thil fia vek nu chuan Afridi chuan pui alo rem ti ve ta ani arang theang bera an warden chu muin open air atong try a dil phong mea warden chuan a thil tum ruk chu hreve hek lo le alo phal ve mai boka longchung zo la thlen ve le Afridi chuan sextant mong chuan an long omna latitude a han chin chhe ta chuta tang chuan re chuan Atlantic Ocean a Morocco bunhnaya anom ti a hre thei ta ani emila chuan Morocco a thiana nei thu soin thil engemaw ati sak to wanga chupa chuan a rul le du nge rin thu a soya engtin emaw an vabiak po thei phot chuan anaw te nena an ron chan chua du nge rin thu a hrilta ani re chuan doctor khawa mule in nge ngol takin atran puina avadil le a van nei thlak takin doctor chuan emila thian te hna email avathon sakta ani atu khuwa war chuan tlan chu ngei tumin anin buat sei tranta Afridi chuan an warden ti derin block A lama boina na satak in mung mek angin avashila warden chuan gat ho zong chu block A lama atir liam ve ngal anom na hmuna ero veng tu panhi chia an hnu chia chu vele re chuan chetla ka hun ti hria in boina chok chuak tranta ani reilo te an zawai mai chuan anin phek sual ta lui mai chuti lai chuan thian pathum te chuan fing taka advantage lo la in longchung lama an lon chho tranta a warden chuan thil dik lo om ti a hriat chhuwa vele lockdown na kal tlang pui ta thut mai re te thian ho chuan longchung zol an la thleng chho man si lo lockdown na wangin pon chhuana kongkhar chu a in kal ta thlat mai le chutia an buai lai chuan emila thian te kha helicopter ron kalin long om na chuan ron thleng chop chil tamai bok nen buai na a in tranta guard ho chuan silai met puakin zel tang ho chuan ron kap ngal pop popa an thian pa Fridi po chu kap fu in a che thei da der lo mai re chuan thil thar ngai tu chuakin control room lama lu pheya power shutdown avatumta ani chutia ti chuan longkong khar po an hon thei ngei a bei sei chuti lai chuan Afridi chu a chaw sot hle mai a thian te hna chuan ama chu kalsan mai turin a hrilmol mola an ka hliam na chu na ati em awangin a thian te ti khomon mai a hlau ani emila chuan hre hle ma se an thian pa chu a che thei to miau lo awang chuan a kalsan ta nge a reilo te a guard rom langin Afridi chu an ron kap non sak mai nakin dewa chuan re chuan electric chu avati top theita a emila pon longkong khar hongin alo han chuak chho theita guard ho chuan silai met puak chungin anron la zui zel boka aman mo thla kher mai chuta emila chuan helicopter bullet tran hun khuarin a thian pa nga nan guard ho chu ron kap let ve sak saka
chu ti lai chuan Ray chu long chunga tui zema alo biru ve thung guard ho la chuan hrangin warden chopin hmun tin an lo dap kual ve mek bok si van nei thak takin atom na water tank chu an ron flush thut maya Ray chu longpona an phu chuak ta ani Emila ta chuan engemaw chen an nga hnu chuan beidongin kalmai an tumta chutian in herkol lai chuan an thian pa tui hleu lai an juk mufu ta hlau mai man mo takin leilon an the thlave ngal bok Ray chuan longa tui al thei barel an hun tlar thap te kha an kap zui ngala chu chuan kang meile thilpuak na satak siamin warden le a ho te chu an thita vek mai ani atopa chuan himdam takin morocco vaukam an thlok thlengta an mani tok zogin lir thei pakhat hiaron tlan phei ngal charchara chu lir thei khal tu chu be selo takin jessica kha alo ni reng mai an thian pa Emila fanuani ti hriat chuata ka phei chuan mak atile zuala Emila chu an mizon man heima alo ni reng maya tu man an hriat chualo nan man heima chu ama boss angin alo soi mai thin ani Jessica chuan apa chan chuanan fing takin Ray chu alo mang tangkai dei hi alo nia a tho puipa Lester chuan a phat chan thule dam chung tang tura warden hena instruction alo va pek thu a hril ngal bok Ray aron chuak ti hriat chuan Lester chu amang ang kher mai man mo taka puan thua telin big bo sana tumta ani amairo chu hashle abigeli te khan aum na mun lo chui chuakin an zui ve thunga kara chuan lain hasha chuan ron bei thut mai asoi sakrep nuwa ni khoshelovin akal santa ani Lester ron har chuale chuan kara chuang reng si in container chunga alo renga container tam tak phur tu long lian chuan a hriat ngai lo ram lam panin aliam puita vung mai ani video mu nom tak mu chun zom zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia